ni tin ISUA nen ngai thatu zong te chibai vek ule tukina chuan Reng ro ti thu kan ngai thlau don ani khovel chuan mi chak ini awangin alomang che vanlam ero chu i chak lo na hmuna mi chak lo che chuaka an lom thung khovela chuan i hlo tlin na chu i din chan puyanga chunglam programa chuan nangma i hlo chamna a Krista aloding chang fo thungang khovela chuan milar ten shiat an hloa ring tu te chu lalpa min shiat na zok hi mi te mit hmua po kan lan moina ani thung khovela chuan a theile a chaka piang an ding changa lalpa a chuan theilo le chaklo ni na in hmu chianga Krista atlulut a piang Krista a an ding chang thung khovel mit hmua chuan rausum nga apiang an hausa a van lam thlirna ero Krista nei tu ai hausa an omlo thung khovel dana chuan a shehnem le a sherila piang an finga chunglam dana chuan lalpa chi hi finna bul ani thung khovel chuan anwam lama piang turin min shila ring tu te ero she om poisa lawa anrina chu zui turin min dua kan poisak lo na chuan she om min hne tir thung chin ani vo in hian khovel thlir dan ni lawa vanlam thlir dan zok kan ngai poimu theinan lalpan atharin min pui cheu se vo in lalpane ni man no le ngai na vangin kaloma mangai vangin thorim le tor atheng he huna ya kalo